tuna patuna reveal le dana the social te ten million sector vela phone number an dil na ka ting va a ho tu ka ma se in lo zir thiam ngai ka be se tuna chunin ka thi kan sa falti ranga an du dan po an sa faltir the ma se ke chunin ki ma sa fal bi kan khan ka sa fal me ya ti chunin hi false cut an tia false cut hi chu nakina video danga te po kan la ti ga zel don ne false cut hi magician ni tur chon thil poimo takani false cut hi poimo ni ti chunin ka thi pakhat kan la chuak don ani hi 7 of space ni ta ni ti chunin kan data ti chun 7 of space ka i thian te mo i chung te mo bulahan stop itinga ti chuanin i da lu tang ti chuanin voi khat voi thum itinga ti chuanin aron chho mai don ani ka har lo ani om zia taka chuanin double flip thau kan hmang ani om zia chu pahnih lak tinga ni pahnih lak po hi thiam anga ya a then chuanin an kutzung te hian thian an ti sa ma se ke chuanin kutzung te hmang loin ka kut hianin ka zula chat thei ani hei entir nan hetiang te hian ka ti khan hi 5 of space ania ti chuanin 5 space ka lai kan da ti chuanin ka